ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu Kevin sam u ka thil ton te ti ani khotlang waw kama tlang om te chuan tuifin ria ta thut mun an rema helai hmuna hian kel vul tu le anu pui an khosa a tin fapa pathum le panu pakhat an nei boka nilengin an fapa te chuan sanga an mana an fanu ve thung chuan kel no te te chu tlanga chaw pitura a hruai lo le anu puin len trette a thom thathina kum tam tak chung chu hetiang hian hlim takin an khosa hobani nikha chu an fanuin tlanga kel no te hruai lai chuan ni alo thima tuifin ria ta tang chuan tiau chhum vot tak mai a ron thota sung sung maya vot ti in a khur ta hiala kel no te ho chu han ko kho matuma ma se opo a chhuwa thei ta ho lo maya ban chak takhian a ron ko bet tlat ni mai hian a in hria a anin lama ve thung chuan a chung te chuan an lo ngak thap maya thiri hum hum la chu a ring hle maya apa le a unaw pa te chuan thom an hria hlekin ama ani ngei ringin an zuang tho ngal vat zela khwa athim em awangin an mani kut tak nial po an mu tha theilowa tlang omna po an mu theilo ania amal te tein kel te chu an lo honga an beri an hriat bele tuima ber chuan kongkhar chu an honga ma se an fanu chu alo hong thei silo zana lo nia an mang an em awangin tu ma mu thei an om lova jing alo ni chuan triau chhum chu aleta an nula zong tur chuan an chhuak ta tuifin riat le tlang te chu an han en kwal hnu po chuan an niak engma mu tur om bok si lo ani kum malo veya kum to palo ni meu chuan kel vul tu gorla te nu pa chu an tar boi to an fapa te po an hlim lova an unaw nu chu an hmangai em awangin an tuar hle maya an upaber ardan chuan ti hian atita kan unaw nu bona hi kum khat alo ni ta kan tuarin alo kirle be sei takin kan lo haka achunga hian thil thalo taka thleng ti chu achiang mai ni nilo se chuan kan ril ru hrom hlawin engtinamo tak min ron hriat tir tong chuwangin chia ka chama athi emo adam emo ka unaw nu ka hmu le ma chu ka mi thi a chhing to lowang atita gorla chuan chutianga chei chama ni chuan iding het tur aniang ma se ipa hi min ron ma sa tur ani sin le engpo ni sela I chua main inuin chang a ur sakang che eng tiarengi thang don ti tuinge soi theang atia ti chuan anu chu thoba chang chu pakhat mai dilo pahni a ur ta pakhat chu lian takin a siama pakhat jok chu ate deuh hlekin a siam ve thunga ka fapa thlang ro le changte jok inu mal som hinge I thlananga alian jok kamal som la tel lo hi atia tlangwal chuan alian jok khap ka lo lange nu mal som na chu ril trama ka thi te chuan nge omzia omang tina changa alian jok chu ala akalta ani tlang le luite akal pela tlanga thlit le angmaya chakin akala mu te le kang hlai te chuan an lo thlira kalkonga sakhi a hmu te po chuan an ti ding lova masel arila lo tram ta kal zel the ni talo chaw em in a tha te chu a khur ta ka wangin lungpui chunga a han thua a chang chu a thuai phel ta chuti lai tak chuan mu pakhat hi alo kala gorla fapa ardan changthem minlo sembe ta che ti pa in a thla ron thing phar phara ardan chuan nang thu thaken tur nei lo kha mundanga chopa zong ro alo tia a hanin zimara adinga akal le ta char chara sawa te chuan an bulam an pana van eng rui te chu alo dul ta hle a khwa chu athim ta
Ardan chu chawlovin ala kal ta zela a topa chuan in pakhat atanga eng lo chuak hi a hmua chulampan chuan hmanhmawh takin a kal ta ni kawngka a han luh chuan putar pakhat thutthlengah thu hi ava hmua chu putar chuan meilum a lo aia a ep zawng chuan nula pakhat hi lo awma a sam rangkachak rawng sei tak mai chu silver sam khuih hian a lo khuia putar chuan local road tlangval lo thula ron in tilum ve ta che ka chhuah ba lo na reita chu wangin pawnlam chanchin mi han thril te a lo ti sar sara gorla fapa ardan chuan ka soi thei om chhun chu puina ka momo ti hi ni ni chu atang han ka ron kal to a khothim kara eng ka ron hmu hi kalawm hle ni ti in a changa putar chuan ka bawng pathum ki nei lo te hi enkol tu ka momo a kumkha chung tlai tin ni tlak rual i ron hon pui le zia thei dawn chuan i duh thu sam lawman ka peng che atia nula chu ron dak chhuakin i rotna chu a pom chuan thil thalo taka thlengang a lo ti vata ardan chuan chal tlai tak hian zawh lowa ngai dan lo soi chhuah hi tangkai lo kala chak tha bawk a bawng pathum lek chu hmun hringah ka tlat tiranga tlang atang chinghnihah te lakah chuan ka hum him thei lutukang tichuan pungil nei naktu zing atangin ka thok anga kumkhat a lo tlen hunah lawman chu ka dawng dawn nia a ti ta a atuk zing a lo thlen chuan nula sam rangkachak chuan bawng hnute sawra chumi a tih zawh ve leh chuan in hmalama lo ngak reng tu apa leh arden te bulah chuan bawng te chu a hruai phei ta a putar chuan a chhiah hlawh thar hnenah chuan an duh duin tlat tirla khawi hmunah nge eitur a tam an ṭhe hne hle a chu wangin an kaltumna chu dal lowang che mahse hriat reng tur chu i nei ani an hnungah zel kala i hmuh leh hriat te awangin kal sawn mi a suang che kal tala pinna in hruai che rawh se a ti a a soi tur a soi zawh hnu chuan bawng pakhat chal hi a va khawih zawa tichuan bawng chu kawngah chuan a kal ta a a dang pahnih chu a sir tawn tawnah an rawn kal ve ta nghal bawk a ti tura an hril angin gorla fapa ardan chu bawng hnungah chuan a kala a hna chu a awlsam em awangin a lawm hle a a hril ru chuan kum a lo vei anga ipte khat pawisa a neinga chu chuan ram hrang hrangah a unau nu zawng tawh mai dawn ani hetia a thawh chhung pawh hian a unau nu chanchin lawm awm a dawng thei bawk ani chutiang chuan amah leh amah chu a inbia a han hawi chhuak chu rangkachak arpa leh silver ar nu a hma a tlan zar zar mai hi a pawh ta a putar thusoi kha theihngilin a ta chiang mai a a man teuh thei hle mai a an meite a khawih phak hial thina mahse a man phak lo chiah zela a tawpah chuan a hah lutuk chu a han chawl a a ngai te in arpa leh arnu chu a hmah chuan an lo kal leh a chu vele chuan a bawng ben lai te chu a hre chhuak a hlau thawng takin a han hawi kira van neih thlak takin an lo tla hla lova hnim hnah chu an lo pet hlawm a ardan chu thingkung hnuaiah chuan a thu a chutih lai tak chuan rangkachak leh silver tiang hi a hmu a mak tak mai an lo lian tual tual mai a en chiang tur chuan a va kala mahse a pha thei ta hauh lo mai a a ban phak tepah chuan an awm zel mai a a kal thui tak em awangin a khup te chu a khur ta hiala a chaw hle ani a bul lawka thingkung lo rah tuar mai a hmuh chuan a lawm hle mai a a rah te chu duam takin a ei ta a ni a lo hniam ruih tawh a bawng te chuan an chaw ei lai chu chawlhsanin in lam an pan ta a ardan chuan a zui bawk a bawng in an thlen chuan nulai in a lo hmuak a engmah sawi lovin bawng hnute lo sawr nghal a mahse bawng hnute aiah tui a sawr chhuak ta a bawng hnute ber a sawr lai chuan bawng hnung ber a sawr lai chuan pawnah putar chu rawn chhuak a rin na nei lo pa i rin na i phat san ani ni khat lek pawh i rin awm thei lova i phu tawk lo man chu tunah i hmu ngalang midang an fim khur theih nan a ti a a tiang chuan tlangval awm chu a rawn hawl a chu velah tlangval chu lung tlangah a chang ta a gorla leh a nupui chuan an fapa an chan leh ta zel chu an lungai em em mai a chan pawh an fapa ardan hnen atangah chanchin engmah an hriat loh wang ani a
nula in kel no te tlanga a hruai atanga kum hni le nin hi alo ral ta a gorla fapa pahnih na Royce chuan apa hnenah chuan ka unau nu le arden te lo chuan hun hi a rei duh hle mai chu wangin an mani zong chhuak turin thu ka intiam ani a tia apa chuan inu nel min ron hmasak phot tur a lawm mahse thui lo ti tluk tawh chuan i tih ngei chu ngai nih chu a tia a nupui hnenah chhang ur turin a ti ta a a nupui chuan chhang pahnih a ur a Royce chu a duh zawk thlang turin a tia ani pawh chuan ardan ang bawkin chhang lian zawk malsawmna tel lo chu a thlanga a hriat wang pawh ni lovin a u tih dan ang zelin thil a tia soisel ngai lo in tunah chuan lung tlangah a changa soizel ngai lo in tunah chuan lung tlangah a changa in hnunglama tlangah a dinga a kal pel tu a piang chuan rin a phat san tu ani an hriat phah ani kum khat dang a lo vei le a kovan sam uka chu gorla fopa naupang ber ani a tu khat chu anu le pa hnenah chuan kan unau nu min kalsan na pawh kum thum ai rei alo ni tareng mai ka unau pa tela an bo to a khonge an om tila tu man kan hre bawk si lo kei chia ka bang ta ni hi chu wangin zon ka du a ka nu le pa te u ka kong min dal lo turin ka nge na che u a tia a pa chuan chu ti ni le mal som na nen kal ta che a tia ti chuan gorla nupui chuan chhang pahnih a lian le a te a ur le ta a kovan chuan a te zawk chu a la a in chu a chhuah san ta a thing hmun a thlen chuan a ril a tram ta hle mai a a kal thui bawk a in hnawh puar turin a thu ta a chu ti lai chuan tho le khata a hnunglam atang chuan aw a hre ta a tlem min lo pe a rawn ti a kovan chu a han hawi kuala a hnunga hnim buk kar atang chuan mu a rawn chhuak a kovan chuan ni tlem ka peng che ti paina chhang chu a pot thla a mu chu a pe ve ta a duang takin mu chuan a lo ei a chutah kovan chu thawin a kal le ta a rei taka kal hnu chuan khua lo thim ta a in pakhat atanga eng lo chhuak hi ava hmua a lawm hle mai a ril ruin sata sawn hna thawh tur ka hmu mai thesin chu ti nih chuan ka unau te ka zawn na tan poisa ka nei thei anga engtia hla nge ka unau te in awm tih ka hre si lo a tia ava thlen chuan kawngkhar chu lo in hawng a in chhungah chuan ava lut ta a putar chuan hawihawm takin a lo lawm a rangkachak sam sei tak nei nula pawh chuan a lo lawm a a hmang bawkin putar chuan bawng te veng turin a lo ti a a ngai ang bawkin nula chuan hna chu thawk lo turin a lo fuih ve bawk a mahse kovan chu ardan le Royce te anga chaltlai takin a tawng ve lova hawihawm takin lawm thu a hril a putar a pu tharin thil tih lo tur a hrilh te chu ngun takin a ngai thla a a tukzing khawvar ve leh bawng te chu a khalh chhuak ta a an hnungah chuan a zui bawk a dawh thei takin an hruaina piangah chuan a zui a kalkawngah chuan rangkachak arpa leh silver arpui a hmu a unau pa te hma an tlan aia hnaiah an tlan a thlemna chu sang viau mahse putarin veilam leh dinglam a pen lo tur a tih kha a hre renga chumi hnuah rangkachak leh silver tiang a hmu leh ta a hma lei atang chuan a rawn chhuak phut mai a mahse thlemna chu do zo leh ta a magic thingkung rah in a hmui rawn tawh pawhin a vai kiang a chumi ni chuan bawng te chu ni dang ain an tla hla a phul hmun rei dup mai an thlen hma chu an kal zel a an thlen chuan a lo lum hle mai a mahse bawng te chuan hria awm pawhin an awm lova ding takin an kal a an hnungah chuan kovan chuan a zui zel bawk a lui so but but mai an thleng ta a bawng te chu luiah chuan an kal a kovanin a han dai ve chuan tui chu a kawng thleng a thuk a lo ni a ral leh lamah chuan phul hmun zau tak a lo awm a chutah chuan bawng te chu an pawk a kovan chu chuan a vel te chu a han en kual a a bul lawkah chuan in eng rawng a lo awm a a chhung atang chuan hlamawi em em mai a rawn ri chhuak a kovan chuan ngaithlak nuam a ti hle mai a chutia a thut lai chuan tleirawl pakhat a rawn tlan a tawng pawh a tawng tha hlei thei lova hman hmawr kovan samuk i bawng te vaimi hmunah an awm i chhuan ngai ni a rawn ti huam huam mai a
kovan chuan nui chungin teulo mai ron tlan wang ai chuan nangmah khan chhuah mai lo ni chu tin rimawi chu a ngei thlak chhun zawma relo te a tleirawl chu ron tlan leh a thawcham lo chawin kovan gorla fapa local fatro kan uin ibawng te uma ron hnawt dar ro a ron ti le a kovan chuan nilove heta ron tlan chiam ai chuan nangmah khan I ui te chu hnawt dar ta la a olsam de yang chu a lo ti le a rimawi thawm a reh thleng chu a che sawn lova a hnung lama han hawi chuan bawng te chu a kalsan na khan an lo la bawk a mahse kovan an hmuh ve leh chuan an thawva in lam an pan ta a zing lama an kalna ngai ni lova an kala tuntumah an kalna kawng chu a fai hun mai a pin pawh tla se an hmu thei ang tih tur hi ani a chutiangah chuan sakawr nupa lo tla hi a hmu ta a hnim hring ber ber awmna hmun a tla thin ni awm tak hian an thau kung lawi a a piah an thlen chuan hnim te chu an lo hring dup mai a chutah chuan sakawr nupa an hmu leh a an cher em awangin an nak ruh pawh chu a chhiar theih hial a an piahah chuan lui a lo luang a lawng pahnih a lo awm bawk a pakhatah chuan thalai hlim thalai rual hlim em mai te hi an lo chuang a ni tlak ngai lo na hmun lam panin an kal mek hi lo ni a lawng pakhatah ve thung chuan hmel ngui tak tak kawr pawl dum ha an lo chuang ve thung a zan awmna lam an lo pan ve mek bawk ani bawng hnunga kal chung chuan kovan chuan hei hi engemaw awm zia ni ngaw a ti a khua a lo thim ta a thil chu a thawp ri vuk a tho leh khatah ruahpui vanlawn a rawn sur ta chiang mai a kovan chuan engtiar ei nge an kal la ngai ang tih hre bawk si lo kawng dik an zawh leh zawh lo la a hre der mai bawk si lo a bawng ven lai te pawh chu a hmu thei ta lova a rilru chu buai ta hle mai a him taka bawng te a hruai haw thei lo chuan enge chungah thleng tang enge a tih tak ang hnunglam leh hmalam a kal ngot a duh lo awangin a ding ta chawp mai a chutih lai tak chuan a darah an rawn khawih hi a hreta a mawl mawr a ui a lo ni a kovan pawh in a chanchin chu a lo hre ve fo tawh thin a chuhi chuan ka tawmna puk helai lawkah hian a awm a zan in chu riakla beram sa te enga chu chuan i chauhna ti re ang tiin a rawn hril a tichuan kovan chu pukah chuan lutin chaw a ei a a mu ta a a tuk zing a lo nih chuan mi thar ang zak a lo ni leh ta a ui chuan mangṭhale kovan hlawhtlinna dawng ang che ka ei tur pek che i nui zat lova chuwangin hla awm i tawh chuan min kola ka ti bei dawng lovang che a ti a a sawi zawh ve leh chuan ui chu ramhnuai lamah kal bo ta ni kovan chuan a bawng te chu a va zawng a bawngin an lo hmuh ve leh chuan an kal leh ta a kovan chuan an hnungah a zui zel a veilam leh dinglam reng a hawi lova chumi ni chuan nilengin an kal a zan a lo nih chuan phaizawl filh vul mai hmun hi an thleng ta a lungpui bak phen tur a awm lova kovan chuan bawng te hnenah chuan hetah hian kan chawlh mai lo chuan a ti a thawi takin bawng te chu an awmnah chuan an bawk a chutih lai tak chuan mu kha a lo kal a kovan hnenah chuan chaw tam tak leh mutna a tahna nuam tak hnim nem tak awmna a hriat thu a rawn hril a kovan hnenah chuan ka rualin lo kal la i chauhna pawh a zia awm mai ang zingah harwang takin i kal leh dawn nia a ti a kovan chuan uluk takin a thusawi chu lo ngai thla a zing ni chhuah ve leh a thawva a bawng te chu va zawng a mu chuan dam takin le min ringa hmana chaw min lo pek tawh awanga ka thil pek che i pawm a thian i mamawh hun a lo thlen chuan min kola ka ti bei dawng lovang che a lo ti ve leh a tichuan a ngai te bawkin bawng ho chu an kal leh ta a kovan chuan a zui a zan a lo nih chuan lui kam an thleng ta a bawng hnenah chuan kovan chuan kan kal zel thei kan ni tawh lo a ti a tichuan bawng te chuan lui kam a hnim te chuan pet a kovan pawh chu a ril a tram hle mai a an kal thui em awangin a chau hle mai bawk a chutih lai chuan tui a rawn rit a pharh pharh mai a tui atang chuan sahram lar tak doran dawn hi a lo chhuak a kovan hnenah chuan min ringla tawmhulna ka hmu sak ang che
chaw tan chuan sangha an tam mai a rawn tia kovan chuan a zuia lawm thu hrilh chungin sangha chu a eia a mu chawl ta a chawhna te pawh chu lo bo ta a tuk ni lo chhuah chuan dawr an dawn chu a mang tha ta dawr an dawn chuan min ringa ka thil pek chu i lo pawma i thian ka ni ta ni kovan hla awma i awm ani a tui chen leh tui chhung luh thiam chak tak engemaw phawt chuan min kola ka rawn kalang a tia tichuan tuiah chuan a zuang lut ta ngala bawng te chu chhuah in ringin an lo dinga tichuan chu min leng chuan an kal leh ta a zan a lo nih chuan in an thleng ta nge nge a putar chu a lo hlim hle mai a nula sam rangkachakin bawnghnute te a sawr pawh chu a tak tha hle mai a gorla fapa kovan hnenah chuan i ti tha hle mai chu wangin i lawm an chu tunah i duh em a lo ti a kovan chuan ka tan chuan engmah ka duh lova mahse ka unau pa te min pe let turin ka duh che a ka unau nu hi kum thum liam tak khan a bova i fingin feiri te dawi thiam te chanchin pawh i hre bela chu wangin ka unau nu te chu ka hmuh theihna turin min pui rawh a ti ta a putar chuan ni e an awmna chu ka hria lawm dam takin ni hruai leh theng chu ka ti lo mahse thil hlawm tam tak i pal tlang a ngai dawn ani a ti a kovan chuan enge chung thil hlawm te chu min hrilh la tichuan ka pal tlang thei ngem tih ka hre chiang thei ang ti in a lo changa putar chuan anih chuan ngun takin lo ngai thla rawh khilai tlangah khian sajuk pakhat a ke lam var a ki zar du mai hi a awma ni tlak ngai lawhna ramah lui te a luanga chutah chuan varak hring rawng a ngawng rangkachak rawng a awma tin koribui tuikhuah ah salmon sangha a phulhip silver anga tle a pangpar sen rawng a awm bawk a chungte chu mi rawng ken sak ang che tichuan i unau pa te leh unau nu te awmna chu i hre thei dawn ani a ti a kovan chuan naktuk ar khuan rualin ka chhuak a nge ti in a chhanga tlang kalkawng chu a hmaah chuan ngil takin a awm phei pur mai a hmun sangah lawnin a han hawi chuan sajuk ke var rawng a taksa de hrek hrek hi a hmaah chuan ava hmu ta a beihsehna sang tak nen a um ta a awmna tlangpang a thlen chuan chu sajuk chu tlangpang dangah a lo awm leh daih hman tawh a chutiang chuan a thlen ve leh sajuk chu lo bo leh hman zel lawang chuan kovan chuan a hlawh chham mai ang tih a hlau ta a ril ruah mawl mawra ui kha a hre chhuak a chu vele ui chu a rawn lang ta mai a ui chuan min ko em ni a rawn ti a kovanan a buaina te hrilh hnu chuan ui chuan engmah hlo thawn tur awm lo chu keimah ka ban sak ang che a ti a tichuan reilo te sajuk chu hliam pawh nei lovin kovan ke bulah chuan a rawn dah ta mai a kovan chuan hnenah chuan ui chuan hei engte ti turin nge min duh a han ti a kovan chuan putarin he sajuk leh varak ngawng rangkachak nei bakah salmon sangha a phulhip silver rawng laksak turin min ti a ka thei dawn nim chu ka hre lova mahse sajuk hi putar inah chuan min lo va dah sak theila ka va ti em a ti a ui chuan ka lo tia nge a ti a tichuan kovan chu ni tlak ngai lawhna lam pan chuan a kal leh ta a tui leli karah chuan varak hring a ngawng rangkachak rawng nei chu a lo hleva kovan chuan a ril ruin khung te chu keimah pawhin ka man thei ngei ang a ti a mahse varak chu tui a lo thiam zawk si a rei fe hnuah chuan kovan chu hah ta hle mai a vaukam lamah chuan a hleuh chhuak leh ta a ril ruin aw mu khan min han pui thei se aw a ti a chu vele darah mu chu rawn phut avang mai a kovan hnenah chuan engti nge ka pui thei ang che a rawn ti vat a kovan chuan tui varak hring saw min man sak rawh a ti a chu vele mu chuan a thla chak tak mai chu han zap a a hmui chak tak mai chuan varak chu a rawn pu chhuak ta nolh mai a kovan ke bulah chuan a rawn nghat ta a hei hi chu ken vel pawh hau tak lo awangin kovan chuan mu chu lawm thu a hril a varak chu pawmin luiah chuan a kal ta a putar lo sawi tawh angin lui thuk laiah chuan salmon a phulhip silver rawng chu lungpui lian tak hnuaiah chuan a lo awm a kovan chuan ril ruin khut
tia sanga ommai mai lai chu ke po in kaman theyang a atiril ruwa mol sei takala amora e tura cha salmon omna chon han chia ma se salmon chon en po en du der lo maya kovan chon dorandon in min pui te ni ngot silo chon ka be dong ani atia asoi zo chia tia chon lui chu aron ribar para dorandon chu aron dak chok ta hlol maya kovan chon lungpui hnuai salmon khu min lo man sakte ti in alo nge na dorandon chu tuya chon a zuang luta salmon chu ameya aron man ta a putar hnera chuan kovan chuan sajuk le varak le salmon chu hei an om ta e atia putar chu alo nuya chei kham hnu chuan putar chuan abul itan tha chu vain ka fapa engkim akal tuang ani inu mal somna nen bulitana chu wangin mal somna idong ani muril tram hnena ei turi pe a ithutiama irin oma thilho mai mai wangin hoikol velova mipa nopangin dot aron bum che atum poin a hlo chama mi chuan hnuai in thil an hlui chein thil lung taka lawm chungi ni lo poma a to bera chuan har sanna in huai senna a pe che a tuna chuan i lawm ana tan chuan i unaw nu hi i hroi haw theiang i unaw pa te pawh ka ti nung leang ma se an that chen an rin om lova chu wangin an chan tok ro chu kum khwa awa vaina niang le dam takin le fin nei om pui zel chero se atia kovan chuan kapu imhing min hril phot ro atia putar chuan kamhing chu spirit of age ani e ti in achang ta hani top ta